chỉ bây giờ cô hey Tanhril local council le all NGO meeting in press release an ron ne ya ni somni paruk February sang ni somni paruk ani e kan chiar chu ka nge nula marina lal chan chui tual thi na kal zel chungchanga url pe kalait nu pui pilal than puin high court ta sarkar re khawtlang hruaitu te laka case siam saka dil na chu social media kal tlanga mole riat ania he thu hi Tanhril local council le all NGO ni somni panga February sang ni somni paruk thuk hom chuan angai thu takin poi ati hlea zorami puite hne na thil thlen dan dik tak pon chua tulin a hria a hetiang hian thu chua siam pakhatna nula marina lal chan chhui tual thina chungchang hi atira tangin Mizoram police ten ngor taka an chui awangin an hu chui ti boi the zonga malak le thu chua reng reng Tanhril local council le all NGO thukhom chuan nei lo tha atia he tual thina tuar tu tele poi khoi tu niyarin hlel hi Tanhril khua le tui an ni awangin film kur taka mala in thubel chian dol lo le khwal thu thang borok tipun lun theila ka inveng reng chungin ma an la thin ani nu chui tu kan police ten thanem ngai taka ma an lak na chuanom kan ti le January ni somni pasari thole niya Mizoram police in Marinai tual thina chungchanga press statement a chuazan khan vengwi puipung khom thinrim khap dai tumin boruak monom takkal pui tumin palai na khotlang shroi tu te hian an thoka voi tam ban pharin in sum shram turin mi pui an nge na mi pui thinrim zong khap dai theilo ma se puarel pe ka te in lo lai le an bung ro te po him dam taka vengin bung ro thiar chua ani po in veng ram ri thlengin an thla liam thlap ani pathumna poi khoi velo ten an tor hlawa na sataka ban an pharawanga soisel na diriam na le rilu hliam po adam felma a an mangai takle du saktaka tual thina tuar tu chungte mit mei po veng hlei theirowa an dom shram ten an ron khingle tamai le mipui thinrim thil tia hoi hotu le mei zanglap tu angmaya pu kan ni hi kan pom dam theilowa atop thlengin Tanhril khawtlang hi kan kal zel don ani palina 3 January ni somni pasari zana thil thlenga hian pu RLP ka chungte sahimna tur ngai to ania hemi zan po hian Tanhril local council ka ishroina in orange emergency meeting nei ania heta hian pol ayote kan telvek bok ani kan thu chuak le ro rel po hun lai mil zela poi khoina le tharum thona punlun tur ve na atan le mi pui thinrim so sang lutuk ben dai na atan ti ani ti le rel ani hetianga diklo taka min puna hi Tanhril local council all NGO chuan atop thlengin kan do zel don ani tin polai o sang ten ming anzi anani hebi high court ta anzual ko chungchang kha ka tarlan na khan ka video ma sa po khan ka soi to a courtina kowanga Tanhril khawtlang te po hian tran chan thata kan nei ve do courtin hetia ko wang hian an thiam lo ngal ani lo FIR mizo ina kan chin than thalo de umai chu min FIR a the lu hian kha an mo pu te kha thil ti sual tu kan ngai mi a zer ani amaro chu thil police ran chui chu no po court in real don chau thin ani chu wang chuan min FIR an the lu te hian kha thil kha an FIR thelu na te kha thil ti sual tu ningot lo bisual ni ngal ngot lo ti kha ring thiam te ngai to na lu thar te se ti kha war takin shit thara poimo a te suan hei Tanhril hoina an ron tran chan tur po tran chan tling takani tin an thin rim po hi om ngoi ani a chan chu kha thil thlen dan kha kan sia he boina kha press statement chu azana boina chuak chungchang kha pu pe kate ina an lu tum chungchang video kha kan tilan ka enle tur polom nge kha khami tuma khan engtin nge anom khawtlang hruai tu te khan an dang tlatani in lut thailo helai anom tolwan ma ni po antia mi puite khan in thuk ru niang in chanani hi tual thatu ta hi in chanamo anti lom kha ani thei to pin ven himan tumari tul lawa tharum thona a chhuana tur kha heng khawtlang hruai tu te hian an veng ani ti kha chiang takina langani tin tunan thu chhuwa po hi a tha thawa a tangkai lu tuka amaro chu court ta po ko ni sela tran chan tur thata kan nei ve thoni engwangin nge khang thil kha engtin nge kan chet amo phurdu kan nilawa mi pui ko khom tu po kan nilo mi pui dang tu tharum tho na tur veng tu kan ni ti kha tran chan thata kan nei thei chu a video footage te po
alo om cheu kham kha anh ba trăm khăn thuộc thuộc của ba trăm khăn anh cái này sao liền tất cả用tiền thế à anh chắn là đi khoan chắn anh chắn là đi khoan anh chua đâu anh chua đi đâu我一看昨天đâu anh chán chồng chồng rồi anh chua chua ba chồng anh chán rồi đây ba quân cảnh chán rồi mà những mấy nào mà đi này cái sân ngồi cũng làm châu đàn ông ta là những tỷ đàn ông lâu đấy khát đi tất cả hai này pha đi nói sợ xin lại ngay đâm là vắng Tanhril khawtlang hruaitute tan hi chuan aril runa thlak dawr ani tuna ko an nih dan chung chang ringot a pawh hian a chan chu hei helai zana hian hril hai takin anom to ni heng lai mi pui pung khawm in tran ani kha engwangin nge in hno chuangam lo in tran ani kha danangin in ti danangin in ti a tul lo lutuk an tia deuh so tak takin tong an tur ani tin comment cover en le tula hemi zan hemi post thil dang thlen mam a he thil kam post cover en le ta ula khawtlang hruaitute ve hen ne blutuk ti te mi hausa ni lo se chuan an hum him te ulo mai ti te dan ti trulo ha tianga enga tingen no chuangam lo an hausa no chuangam lo mi ti hlir ani comment ta khan dan ken ko ni theinan tharum thona chualo nan thei to pin tranan la thei to pan suwa na sa takin an beya chutiang chuan tiang hian ti riam an khum le na sa takati kha an tur ani tin video dot le hi en le taila lok chumi main hemi zan hian mi pui lung oi lo hian in ten hala ti khan helai an thin rim shrik thlang nan hian apia in khan lo vo hala ni ti chuanin chumi hnuwa mi pui lung oi lo in hor khom na salutuk thin rim na salutuk khami beng dai na tepo khaniang chu mi pui na an nor chwa ani mai kinan puanga no chuan niang in duang nge in no chuan niang tin an puanga naktu ka bungro te po anin sengfel ngal don nia tin an puanga ni kha kha video masa ka soyang khan ko ta tran chan thata kan nei doni engwangin ngin no chuan ti chuan khawtlang changrol in tharuman thokan hlawa hruaitute kan ni angin thiar filim nan khawtlang atang chhok turin kan ti tamai ni khati kha tran chan thata kan nei the ni chu korta an kalani point chu chon tran chan turani he tian ko wang hen thiam lo an chang don ti na ngal ngot ani lo amaro chu an laka khatia case kal shim shim kha an lungoi lo hle ni lungoi lo thak reng bokatin video dot le hi an taila atuk le lama an tran dan hi min te khan in rom anan siam do na chu wang chon voi ni a chonin khami admin te den chung po te den ro kan rel na an dung ro hi hian Tanhril voi ni a hian chua san bek turani ti hi Tanhril ram chung ang turani lo ti hi kan thu thuk na ni wangin kat langwa ko ngai te tin marin nai in ta te kan thirim na tok hi la baina chuan lai hin bung ruwa hian an lot me ka kan chua san na nak tu ka malin rom ban na kan siam don ti lai kha mi lo sia sakula a top don lo tu ni bul kan na chawani we me le tang chuai tu cham ro chuan we ni kan bul kan na ni ti a bung ruwa hi ta yan bung khom ro se a bung ruwa hi ta yan bung
Tang in bukho na voi tan. Kisu tuna hian abung ruwa hi kan su ko chua on tu an ro kan tu ya. Tuna hi kan thon so bo. Kan chu nam hi apel sim chu kan du. Chu chu hep ya in ro bo hep ken kong ro. Asulo kan police lam pang po kan tu bo ro ya. Evidence wa malap na kan kan abo ka. Koi hi malap na. Asulo en chu ta na hep ya kan kan po hen ha kan la po. Ngồi lại tập ngồi lại tập đi ngồi lại tập không được chứ lại tập rồi không có gì hết đi chắc là thấy gì phải có vô lái số này cần rô đều nó tê cần in biếng đều nó tê kha miễn giờ sập tu đến cần niệm châu này buổi na giờ qua đi cái đồ tê cần niệm chip party kan lo ba langa chuan an kal lo ni o hào tu thế a thai lo chuan an kal lo hào là vắng a thai lo chuan an kal lo anh này là buổi na giờ qua đi tận thiên hiện tổ xe tụi nghe một phút rồi cái tiền tu nó thiên trà cần ngày tu này bây giờ là có cần số tổ oi ni ni tu sa ve la ni chuan an bung ro chu tlem te mi ha chu ti bula chuan fel da min ban kal sang do lo bây giờ là có cần số tổ hệ thiên hiện tổ bay rồi cần gì tu ma tiang hian kan se ti khan ni ni cần tiền đâu thang a tu tu le không phải tất nhiên mình kiện sang đồ không cái kiện đồ tôi kiện đồ cho nên tận trên lục cao cao xử lý cần xử lý cái hiện Tanhril khawtlang hruaitute thil tor kha khatia kan en let khan achiang le in ka ria zan lama no chua ania engwangi nge no chua po khan ti khang tharum thona awm lo nan khan ani ani chon boina thleng lo se tharum thona te ka thleng lo se ti kha an du dan ani a ti chuan bungrua chu himdam taka thiar chua ti ran tuma police tenen tangkopin khawtlang hruaituten thei topin angenin an ngen lop lop ani atopa phei chuan angen mai po du tok to lovin avau te pon vau hialani boina za kho hi thleng se tu nge mo phurang tian ti point ke manin kan phurang an ti ani helaya boina siam tu te hian chu wangin Tanhril khawtlang hruai tu te hian thei to pin boina tharum thona le chu lo taka poi khoina thlen bel le tur vengin thei to pan chu ani tiang khan mo phur tu kan ningam lo ve an ti thu pon shilani chu mi hnuwa hetiang ani don chon kut po kan silmayang an ti po in ti hialin an tong chuak ani chuti khop chuan an tong chuak ani an ngen lom to hnu po awawin akarin an kar nga ngani chutiang chu thil thlen dan ani laya hetianga an chunga courtina an kowa engwangin nge hetiang henin chet hetiang henen ti tia mipui entinge mipui chet na a mo phur tu te anga ngai thei tura atno chu chung chang bi khane khawtlang hroi tu te ho bik phei chu amaro chu khatianga kowan han ni shim po kha an laka case file ani kha an laka thu boi the lu ani kha an lungoi lawani a om viawani hei hi thei to pin tharum thona le boina chualo nan remnat zongin mi ngei hlo khopin mi huat hlo khopin in chanani kha an ti khopin tiang hian boina chin feldan turan zonga chu ti laya court in ko ngai hial khopat an han om mai chu an tan chuan a thin rem thlak viau bokinari nom amaro chu soitong khan court ta ko an niawang hen thiam lawan chang ti na ni lawatin court ta pupe ka nupuiten ani hi tual thatu ni lawan tiawang khan police nu chuina zong kha man tlak lawani ti na ani kherlo an thiam thun soino pang ruk rulai kan mu nge pon thiam thun soyang bokin courta chon tu point an thiam thu chon soi ve thei amaro chu evidence pangte an tran chan mangte in court in rawalo relanga chumi huna chuan thiam a chantir lawanga a thiam chantir le tir lo tur chu court ina dik zok le evidence nei tha zok te ane mai chuwang chuan he thila hian eng khawtlang hroi tu te an no chua chung changa courtin in soifia tura ti wang hian an in soifia na kha lo pom ani phei chuan an thiam an chang der don ti na ni maya chuwang chuanin courtina ko wang khan thiam an thiam lo an chang ti na ani kher lo ti hi thacheng soifo to thin ang khan fir min an thelu wang ngot thian court mi na kha mi lakan va zual ko wang ringot khan toy mo lakan va zual ko ringot thian kha mi te kha thiam lo chang mi sual thil ti sual tu an ni ngal ngot lo court ro rel na India ramani
muang changin muang marin thulai latakin lelam atangin evidence nei tha zok thiam chan na ni thin tran chan tran phung nei tha zok thiam chan na ni thin ti kha hretla tila thome khawtlang hruaitute tran chan hi ke chuan a om ka ti hle ni tin video sang ente ponan che dana alang chiang viawani an tunan thunaron chu hi poni sela he thil thleng hi kan thir zui zelanga kan en zelanga thungai inom tak le hriat nuam lo tak te po aron in zam chho zut mai poni se tu tok le photang